Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Tukina kan ngaihthlak tur chu khawnge i awm tih a ni. Tuna i awm mek na hmun kha Isua hnaihna atana hmun tha ber a ni lo mai thei. I duh leh tum reng vang ni bik lovin Isua lam aiin khawvel lam i lo hnaih leh tawh em? Engin nge Isua lam hnaih tir lo che? Kha hmun kha kalsan i duh ve tho a ni tiraw? Mathaia bung 12 chang 30 ah khan Isua chuan, Tu pawh ka lam atang lo chu mi do a ni, tu pawh mi lak khawmpui lo chuan a ti dar a ni, a ti a. Nimahsela, a lak khawmpui lo tute kan nih lai pawha kan hriat tur chu Adama suala a tluk a, Pathianin a sawi hmasak kha. Engatinge suala i tluk tih aiin Adam, Khawiah nge i awm? a ti zawk a nih kha. A pawimawh ber chu thil kan lo ti sual palh a nih pawhin khawiah nge kan awm zel tih hi a ni. Inchhirin a lamah kan kal nge ni a, khami hmunah khan kan la awm reng zawk tih hi. Lalpa chuan Lota ang khan kan nunna turin sual awmna hmun atanga hlat takah tlan turin min duh a. Sualna in a hlat berna hmun chu Isua ke bul hi a ni. Tisual palh thei kan nih avangin kan tihsual palh pawha kalna tur min lo hrilh lawk zawk a lo ni. Lalpa hi a van tha em? Khawvel lama kan hawi kir hlauh chuan Lota nupui ang khan chikhawnah kan chang ve palh thei a. A awmzia chu kan hawi let chuan kan boralna tur kawng kha tlansan lovin kan zawh leh zawk tihna a ni. Lalpa erawh chuan kan nunna turin boralna hmun atanga hlat taka tlan turin min duh si a. Chu boralna hmun atanga hla ber chu Isua ke bula awm hi a ni. Genesis bung 19 chang 60 ah chuan, Tin, heti hi a ni a, pawna an hruai chhuah hnu chuan i nunna turin tlan chhuak rawh, i hnung lam hawi suh la, Phaizawlah reng reng hian ding hek suh, tlangah sawn tlan rawh, chuti lo chuan i boral dah ange, a ti a. Hmeichhe sual pakhat pawh inchhira Isua ke bula a mittui tla a a awm khan Isua chuan a sual a lo ngaidam nghal a nih kha. Tu pawh ka hnena lo kal chu ka hnawt chhuak tawp lovang titu kan Lalpa hnenah hian kan sualna nen, kan ngawlveina nen hian kan ni angin pan tawp ila inthlahrung chung chunga A bula kan kal hian kan thinlung bawlhhlawh chu a thisenin a lo sil fai a, kan lo thianghlimin ngaihdamin kan lo awm thin. Chhandamtu Lal Isuan a nghak reng che. Amen. Lalpan malsawm che rawh se.